New Orleans Bank pakhat lo langin astrophysicist Ben Mathias le Elisai te chu New Year party a anin tonga. Elisai hian khwalzin te hnen a ghost store anei pui thin ani. An pahnih chuan an mi zia point mil viawa. In ngai zong zuin reilo te a anin nei ta ni. Kuma vei zela bena chu zu te inin bar chunga ata broad china. A chan pu anupui chuan a boral san to wangin a tuar thiam hlul lo ani. At naban sanin ghost store chu khwalzin te hena anei pui thina. Ama takero hi chuan thlasang ti vel chu alaton tak tak miau lo awangin a oi lo bura. A tor nei pui tur te chu a chang le thlarau om tak tak lo ti in a hauzek zela. Chuti chung chuan khwalzin te la in tor nei du in an zui ve lop lop zel thawni. Nupakhat gabi le afapa Travis te po in tharlu aturin zanlama anron thleng ve chia. Anin lu atur chu a man lai to in a chi bai hlea. Travis chuan an thlen tir phatachang a chi ril roviau mai. Anoi ro chuan kan ti fayanga anuam don lutuk lo ti ham hamin afapa chu a room tur lama atir pheya. Travis chuan a room tur om ang han fangkwal velin. Muntin chu mai mom ri le vutin a lo bom khat veka. A chunga bungrua tereng mei chu a man lai rui mai ni. A room tura mei che painting lo om chu arab dewa wangin puanin a khu thatek teya. Mase nui ri ni om tak ron om zuin. An va hoi phei chuan a khu na puan kha alo in hlipa. Milem reng reng chu alo om to lo. Thil dang pu ati le man ma in tharau chu aronin lar tangeya. Travis chu baklingin atlan chengal. Anu nena tholop lopin in shanga an omek thu shilfi a hantuma. Gabi chuan alo oi sakchi alo na a. Mase an nunga in hung armor ron che chuan engkim aron ti chiang ta. Anu fa chuan arang atlan chuakin chulai mun chu an chua sana. Tu emo hian in ron let le nge yang ti alo nui thum du tin alo thlir liam ve bok. Gabi chuan an in thar en fia sakturin Father Kent arroya. Kent hi father tak tak anilem lawa. An veng mi te chuan in shanga thu an soitei vet thin awangin sum siam na rem changa alo mang ve a. Father angin lemalo chang ve ni. Bena ina vakal chilin a camera siam chu amang chuan tharau chu a om nge ani ti fia nan thala tu lo tang turin ava som ve le chonga. Bena chuan thlasang om tak tak lo ti in lo naratum zet na a. Dollar sang ni lai a lo don ani ti asiat vele arem ti le tani. Bena chu astrophysicist ani angin abi ka siam chwa leo camera lens nen chuan mention lam ava thleng thuaya. Gabi chuan kongkhar lo hon sakin in chunga alu ma a in ngei tua chiang ma sapot turin alo tia. A chan po chu in chunga lu to te tan chuan tal chuana a om to lo thu alo shilani. Mase bena chuan a thu soi om zia po chu shathiam chuang lem lawin a poisa hlo turbak han englel em a nation lo. In chunga chuan afapa Travis akha ten chunga alo in khunga alo chidak mai. Gabi chuan in chung fan kwal puin thilom dan a shilfi azung zunga. Benero chuan haulam taka alo ngayin an ngai thatnan a camera te chu a met lem vel mai maya. In chunglama in kalpo na mun pakhata phei chuan Gabi chuan a kan zonga na nei reu angina in shia a chung tharau te chu zanlaya an chet na thin thu a soibok ani. Travis chuan kan po akan ngam lawa. Anu fa lau thong phusavel chu bena chuan lo noi rutet tetin an kal ngam lo na te chuan atei phei zela. Eng tharau ma ronin lar anom chuang si lo. Gabi te nu fa hena thlasanga omani ti finfia na tur eng ma om lo thu shilin a chua san le taria. Travis chu a ina valet le nuwa thilom dan apa ngai tatlat lo. TV channel te chu du inain met sona. A remote te chu aron phi thlak saklok mai. Oi har ativiaw na a camera chu vaporin a han met china. Tu emo thlani nge yelang a lafu tatlat mai. Rilrunuam zan lawin muthila han tum le a. Mase a room kongkhar chu to mahian ron chum dotin. Bena chuan lau thong ang reng takin ava hong deka. A in chung chu tuipui phone dul hian a lo chim khat vek chuni in. Rang takin a khar le ngala a khum hnuai a bi rutaringot mai ni. A tuk lama po a thil ton chu ngai tha lui tumin mangchia mai ani thu a in shil non mol mola. Zan lama pa ngai taka a inava hole tur kongkhara hong chia chu
tuitam takron phone chuan aron the leng dora menshona avakal wang khan zui hotu anayani ti chu ashathiam veta Gabi tenu fa po in aron letle ngei dona ni ti an siat chian e mawangin pona an lo chang kara an nu fa po hian atir lama khan mun shan shana tlan siat san an lo tum ve thawa mase tharau te chuan mention lama letle turin an ron zui zela chu wang chawalet le ta an lo ni bena ang thawin ken po kha alo tal ok ve thawa chutiang thilte shepa nu lu ani wang chuan bena chu alung oi lo viau mai masi asum du wang ani reng sia a in chunga a thalak fu ngei mai kha a han entir veya in chunglama painting an tarpa kha ninge in a sia a an mani zui tu tharau te chu mishang cheu an ni an ring bokani engwanga menshona chuan norlut zel nge an ni an sia chu angai dona zanlai dar som pani arik to wangin Gabi chuan ho tlat chu arota mase benapek chu do thaina tla chamti taka engthil che in nge tantir sia chwa tumin in chunglama a chaului ta thawa tharau pakhat mu thei si lo hian ron nain bena hlawlu tuk chu atlan le thwai thwaya a camera a met mol mol bok a topa dar thalanga wa in tawin Gabi te chuan an ron nang ching man lo atuk lama an omna menshona chuan engthil chi ange lo thleng to chin ti sheturin paranormal expert Professor Bruce Davis chu anvak muwa professorin a hanzir chian chuan chu in lo nei tu masa chu William Gracie ani ti shechuakin anupui Eleanor chu yellow fever wanga boralani henge Professor chuan chu mention chu tun ma changa alo tlo chak em chin ani wangin zui ho ve me yatuma benate chian dun chuan an lo rem ti lo na samai Failan in chu na lama lekha pakhat chu antikang dai le ngal ai enthiam heria ti po an vapan le a an harsat na to me ka apui thei ngei an ring ani heria tin mention chung aron lu chuan in tirau changsang em hian alo ton sia to te soi zuapin tharau be hau tak ziale ani ang professional chung chuang chawin a no bo thei thu soya chuti rualin poisa anthon masak huna chau aron letle tur thu shilin a chwa san le taria masedar kar ni aliam chautia tharau ten anzui ho ve wangin aron letle ngal bena chuan mun chen khata camera ada nuala document achanga an hanzir chian chuan mi somruk paruk ngutin he in hi an lo lo to a mase mak tak takin an boral vekani unau pani te phei chu in kap hlumin nu pakhat phei chuan apasal pangangut an luatan bun sakriap mai document achanga an mu chwa room thu ru pakhata chuan an zukluta thito te tharau kau chwa na tur do kana chuan an thubial thapa chu in lo nei tu masa William Gracie chu kau chuan tum don ani Harriet chu amu thuta mu an ti lain tharau chu a kau chuak ve thei tak tak nge ni do kana an pen chop chu aron kang ta wa a thodep dep chungin an lo thlir thap mai tharawin lekha athilazi amol mol lai chuan benan thla alo lavata Gracie nge yani ti po an she theyani lekha chuan Leo Tabero ti alawin ziak kala chuta Harriet chu ring taka awin Leo ta chu kau chhuali a hantum ngota masi tu tharau ber nge ti siat lo hian a chair chu aron norlir ta chiama mention po na chir dia ka tak a the chuak mak mai chutia an boy lai tak chuan Professor Bruce sakha akar ne na ronin khallut ve ngala bena chuan lut hau su ti in dana hantum ngiala omzia omlo a document an ruk sakawang khan alung oilo chu a anglut borbora masile ani po chu chair bok khan ron nor chuakin kongpui thleng rokin anor phei zela accident te naw ato pha hialani in chunga alu ve man mia wawangin ben le Gabi ti chuan hospital atang an va shwai chwale angai ta ni ben a chuan anupui boral ta kha alasun ema Harriet hena ko chwa sakturin angen tor mai mase Harriet ti chuan a theilo thulo shilin athiam ang tok chuan a hnem tamol mola ben a chuan engtiklai ma in anupui thita chu a theil ngai lo zanlaya thomama chuan ben a churon harin anupui thlani om tak ammowa zui ngalin avazui chwa chuan mention pon chu thlan mo le lo nia anupui thla chu wa zui zelin ava po don chia tia tu ma hian ron soi harin amu mang mai lo ni
Bruce sa thuron angin lekha inziak Leota kha piak ngei tumin zon chuan tum ta a manlai bungro hlui chi sang sang lo omin tharau lo tu om ang mai hian chulai mun chu hachi bai om hle box pakhat lo chedet te chu apoi mo ngei ringin lak chu atom lai tak chuan tharawin sheipuinen aron bei thut mai vanei thak takin noilama in sa seng man hlo box a han lak chunga chuan lekhabu le magic crystal ball lo omin Madam Leota chu aronin lar tange ya asoidam chuan in nei tu pa William Gracie chuan anupui thita Eleanor chu asun ema voitam tak Eleanor tharau ko chwa tumin anlo be ngat ngat to thrin ani chu spell chuan tharau dang te tan kong hon sakin anronin lar fo thrina mase Eleanor thabir chu aronin lanve thei tlatlo Leota chuan ngong thalo tak a ompal hlawin until ti thin chu top mai hun to thu a shilmol mol chungpon Gracie chu abe dong du ngai lo atopa Eleanor thlani nge yelang chuan a khovela kal turin a pasal chu aron som tatlat mai Leota ero chuan tharau swal an chua palani ti a shethiam ngala mase Gracie chuan anupui tharau ani nge ringin alowin ti hlum man ta tho thawani tharau swal chuan Leota po chu ama crystal bola nge atan tir alonia chu tharau swal chuan mention atanga a chua zalen theinan le thilti theina tam tak anei theinan tharau sang khatlai amamo a tharau pakhat che amamo to bokani chu tharau swal thonbo tur chuan spell pakhat an tianga ya an thonbo vat ani lo chuan an zinga tuai mober chu athi nge yangai don ani Leota chuan tharau swalina alota nei do thin thil engmo ber an nei thei phut chuan spell mangin an thon ho thei tur thu asoya atuk lama an thil ti dan tur te relin an chukhom te a benale Gabby po anin po sot piawa Travis ate po chu akho har lutuk lo nan bena chuan in kom nel tirin Travis chuan bena nena enge mo soi puin apa nena anin biak thin thule anuin a sha chwa chuan a thin rima hlo thu te a soi ve no a bena po in Travis adin hun le kho har na te chu sha thiam puin a thei to pin ti hlim sham atumani dokan kwal omna ruma buk chukhom le in an tharau be turber chu tu chiang nge ni an shia tanga ya Harriet chu tharau khovela lu atum donani mase Harriet ni lowin bena zok chu tharau khovela alu tatlat mai in nei tupa Gracie thla mu vele a zui ngala pindan corridor avat thlen chuan mi shang tharau an lo leng noi meile unaw in kaplum ta te piano lo tum mek tele chia hlo te zuk muwa in nei tupa Gracie chuan anupui Eleanor alo la zong vut bokani bena chuan rang takavakal chilin tharau swal chu tunge ni zota Gracie chuan lau thong ti shet takhian a ming takyal po an shet lo thu alo shila an zawal chuan chu tharau swalina a thlem thluk wanga boral vek an ning nge ni tharau swal chu aron nai ti an shet awangin tu po an bi ronghal thwaya bena pon thil omzia shet vele room pakhata tlan lutin dokan noya biruwa mase tharau swal chuan ron lut thawin a mel rap omzet chu aron in lanta bena nena apui duni phot chuan adu bera pek thei thu shilin a room chura bena chuan a teu lo mai ti pa in a taksa omna lampan chuan a let ngal thwaya Gabby le Harriet te lo pui na zara a taksa chuan a let le thei shamani athil ton zong chu a chian te nena a shil chonga ani na taka chuan bena hian anupui car accident a chan ta ka wang khan ala sun ani kan ti to kha chu tak chu tharau swal headbox khan Gracie anupui sun anunna alaktir ang chia khan bena po chu abitum chat reng ani Bruce ruwa man angin atuk lama lemziak thiam nena an kala bena soidan ang mila an hanzia tir chuan ru ro mai ania mase lemziak thiam chuan ru ro milin a mel tur omang chu a handuang chin le a Bruce chuan tunge ni alo shengal chat mai sumdong mi ho safapa Alistair Crump alonia apa nun rong tak chuan mi pau khau zok ani theinan ti in Alistair chu an open line an not chuaka tu ma ngai sakle leinat po hlo lovin abi bo wang nuwa aron let le chuan apa boral ta ro zong churon khom le in leinat na nei lo le lo nu chon to tu milian ho laka chuan phubaron la ka tum hle a
party ro pui tak buat sain party ron chim tu mi engemaw zat chin hriat loin an bo ta pheu a ho sak zwal deuh theinan black magic ti thin anga soipo hlo hlea anun ron na tenom tak chu a chhia hlo pakhat chuan a en liam thei tangang lova Alice teralaka helin alu tan sakta ni Alice ter chu adam lai le a thi nu thleng pon thisena atui halna le phubala ka du na chuan a kian san hlei theilo ani ber mai vanei thlak takin na in ro pui tak chu man lai thil hlu anga hum hal alo la nia alo ta nei to chin thil engemaw ber vala turin ruwa man nan siam ngala mase headbox tharau chuan ani na zong an shet chuak to ni ti a hriat vele an chhuat theilo nan an omna room chhuat te chu vutle tuya a chantira in chunglama chhuat tuma anin hamtan chok lai te chuan ole mangin arun bei thul benale Travis chu an tumru e mawangin an lon kai thei ta shama ponalo omsa ken ta tenen man mo takin Alice ter in omna lampan chuan anin khal chuak ta ni cramp in ro pui an va thlen chuan khwalzin te toran lo nei pui meka in chunga chuan Alice ter bungru hlui tur om ang an han thli thlai kwala mase engkim chu khwalzin te hip nana an siam chop mai lo ni in an ti ngai na shelo chuan an mani zui ve tu pirate tharau hena pui turin an ngen ta ringota pirate tharau po chuan headbox samitang ve thawani wangin chan pui chu alo rem ti ve mai bok pirate chuan pindan thu ruk pakhata ava shwai thlenga alu thlakna azim dewa wangin Travis chu an lu tirta a Alistair Crumpa mitha to te ruang phum na mun ani ti hai ruala ni lo alu khum le luru ro ni nge yalang chu azuk mu chuak ta hlo mai mention lama an let nuwa Travis chu motor lo om tlat turin bena chuan atia zanlai ni chep to mai baka thlapo abial kal to ni Alistair tharau chu ache tak ma in alu khum an lak mang ngei khan banishment spell chu anti vatvat angai dona mase Bruce ko chunga Alistair tharau chu alo lut man peka anthil ti tum chu ashiat ve karawangin lodan nge ya tumani kenta lukhum ken lai chu sakin maya the pheimak kenta chuan lukhum chu wa charle ngalin a hnung lama chang a khong thludon chiatia gebi ten anron chan man hlo zanlai dar som pani arik rualin Alistair tharau chu Bruce ko chunga chang aron chuaka an zawaya motor chuan aronin lar theita bena chuan ama ber chu abitumamo ati lain thil pakhat chiat mi alo neya gebi pasal chu alo boral ve to thawa motor chung an hnut chia tak Travis chuan apa lo sun ve thau ti na ni chu Alistair tharau chuan apa anga in chalin Travis chu alo be photo zok chu ni in atharau bitum hnung ber alo ni reng mai Alistair tharau chuan mention atharau tang te chu akau khom te a Travis omna lampan turin ache chuak ngala chu vele Travis va pui turin benale gebi te chu an thok chuak ve bok chuti hlan chuan kentin tharau te chu alo ti boi don ani benle gebi te chu pindan corridora anin hlo ta daya in nei tu Gracie khan lo tran pui vatin in hnoya chukna tur kong alo hon saka heria ti chu liota hna vatlan lutin spell an ti thei tak lo thu avashil thuaya liota chuan I theina zong som khomin bola chang hian min chhuat zalen tumro ti chuan kan panin kan beidonia alo tia lelama Bruce pon lukhum khalo vathil chuak le in alo kangral man lo hlo bena chuan Gracie puina wang liawin Travis omna chu azuk po tangeya Alistair tharau chuan Travis hna apa anga in chalin tharau khowela kaltur chuan alo thlem ngat mai ni bena chuan ipa ni lo ipa dik tak chuan inu kyang om tlat turin atinge nge yang che azuk tilom loma Travis upon har sati tak chungin thil om zia chu a shethiam theita shama anu kyang om chu athlang le ta zokani engtin tinemo gebi tenen in mokhom le in kongkhar lo om hasaber an han hong chi achu tharau tam tak lo len noi na thlan mol an lut lol mai ken takha tharau mel rap om tak tenen chuan an lo la in sak zaka atopa aning to lo tuk chuan a chong kam thiam na zong nen Alistair noya om lo turle an mani lama chang zok turin alo min thei lawa thlan mol lama Alistair chuan tharau nu nung ber ane ma chu a zui reng don thaw wangin bena chu Travis aya in pemei turin atia
Anu puya sonzia chu a sheve kara, tharau khovela polu atum hle. Bena chuan chu somna chu alo oni chuan athidon ti na niya. Chu mai baka Alistair tharau chuan thilti theina na sale zwal anei don bokani. Bena ngai tu ana chu achok boy zauta. Chuti lai tak chuan Harriet le Leota an ron thleng veya. Alistair lukhum them kang bang chu ron kengin banishment spell chu Harriet chuan aron cham tambol mola. Chu vele Alistair chu ama thlan ronin honga tlalutin spell wang chuan ache son theitalo. Chuti rualin Bena tharau chu alak sakman lau chuan Harriet spell chuan omzia nei don lawa. Ain von tan pa chuan Bena hneina anupui kianga amangai thu ashil duni chuan zom ve turin athlem le tangat ngata. Bena chuan lung chetakin anupui nena hunhlim om tak tak anlo mandun to te chu angai to leta. Atopa anupui chuan amangai ani ti asiat sa vek thuaron changin Alistair tharau chu underworld atlo liam tani. Spell chu reilote aral le mai dona wangin Harriet chu crystal bola bok aled le dona mase poitina anei shan lo. Chutiang bokin tharau dang te pon mishing khovel chu chuasan an ladu haulawa. An hlo em tharau swal Alistair om to miaw lo wangin mention lama bok an kirle diala. Chulai mun chu an om nang heta an ngai mia to ni. Ben le Ken chu chian chatak an ni zuya. Gabi le afapa poin mention chulwa zui zelin harsat na engma an nei zui to lo. Halloween party buat sei turin an zawai chuan anin mukhom le a. Rim takin anom tani.